Kan hostel hi a lo hrang reng em ni? Bai, hmar parte. Ka lo let leh ta e. Ka buai em avangin duang pawn ka rawn active hlei thei lo va. Hmun hrang hrangah hnathawhna avangin ka zin kual nasa khawp mai. Eng emaw, bengver zar tur leh ramhuai lam ka hriat belh nual nghe nghe ni. Chung ka thil hriat chu ka rawn tarlang ve dawn a. Ngaihthlak pawh a nuamin beng a fah turah pawh ngai ila, a ziaktu ngei pawh hian ka zia lai reng pawh hian ka hmul thi te hi a ding leh ur ur thin a, a chang leh ka bawl tiar thin a, han zia tak tak chuan a lo dawi zep thei ang reng khawp mai. Mahni ka rawn puang ve nih ber chu sawi kual duah lovin thupuiah lut dawn mai ila. Class ten ka zir kum a ni a, ka hming hi Lalawmsanga niin Sanga min ti mai zel a. Heta pawl sawm kan zir kumah hian ka thiam lovin ka ngawng em em a, thiam lohna ka laiin ka la zir peih lo em em zui. Kan zirtirtuten hostel a awm turin min ti a, ka peih lo khawp mai. Ka chhungte hnenah chuan chhuan lam siamin luh loh hram dan chu ka la ngaihtuah fan fan a. Kan sarte leh ka chhungte chu an awih be fel vek tawh zawk nge? Hostel ah chuan kan innawr lut a nih tak ber chu. A tirah phei chuan ka awm thiam lo zawk. Kar hnih vel kan awm chuan ngaiah neiin ka thiam chho ve tan ta viau mai a, ka bei ngawrh ve ta khawp mai. Kan sarte hlei hlei chuan mak min ti zawk hial a ni. Ka lo lut lovang tih chu ka hlau hnuhnawh leh hle zawk a. Kan sikul hnuai ber dawt hi hostel a ni nghal a ni nghal mai a, a chung pahnih hi classroom a ni a, a hnuai ber kawngah hi thingpui dawrah leh dawr pangaiah an hmang. Kan hostel atang hian hmeichhe pakhat hi a lo tla hlum tawh ni awm e. An sawi dan phei chuan ka pawh chhawn lovin a hmunah chuan a boral nghal a, heta tang hian sawi neuh neuh hi a awm chho ta zel a. Kan awm hma kuma awm te pawh khan an tawng nasa hle niin an sawi a, hetiang lampang hi ka hlau lem lo ti mai ila ka la tawng lo bawk nen ka hlau fa lua hran lo va. Mutna ah pawh an duh loh ber kawngka bulah ka mu a, hostel a kan awm thla hi chuan engmah thil mak leh danglam deuh kan tawk hran lo va, a thla leh tang hian a ni kan tawn tak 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 ni. Thla leh ramhuai hi a lo awm ngei tih ka hre chiang a, kei phei chuan thla phei hi chu a awm ka ring lo hul hual thin a, mahse a lo awm chiang hle tih ka hre thung. Thla awm chian zia hi thupui a luh hmain kan sawi hmasa lawk ang e. Aizawla kan pem hma daih tawh thil thleng a ni a, kan kawmchhak nu hi a dam lo nasa hle mai a, khum betin a awm char char tawh a ni. Zun leh ek inthiar tur pawn kuah zel a ngai tawh. A dam that lai chuan kan inah hian a rawn leng lut reng mai thin a, ka nu meizial hi a rawn zial a, a zu pawt pawt zel. Keini hian vaihlo chhut dipna ang kha kan nei a, a zial leh kha kan nei bawk avangin kan lei ngai hran lo va, kum chhak nu pawh chuan a rawn zial ve mai zel a. Nikhat chu ka nu in pindanah puan a thui a, A buai ve hle mai a, ama tawkah a buai khawp mai. A puan thuina bulah chuan thuamhnaw chu ka lo thlep fel mai mai a, ka pa leh ka ute chu lo lamah an feh thung. Chhun lai ni tawh awm e. Chutianga ka nu nena kan buai nak nak lai chuan kan kawm chhak nu chuan meizial chu kan zial ang e aw, ka zuk chakna rei tawh si a, a ti a. Kawngka chu a inhawng ri riai riai mai. Ka nu chuan, Lo zial rawh, lo zial rawh, a ti ve mai a, kei phei chuan ka ngaihven teh chiam lo a ni. A hnu minute khat ral awm velah chuan ka nu chuan, Kawmchhak nu, Zopui aw ni tlat mai, a ti a, a dam deuh a niang a, va en teh, a ti a, ka va en ta nghal a, tumah an lo awm lo va, kawngka ah chuan ka dak chhuak a, Ni Zopuite in lam chu kan en a, an in pana a kal liam tur chiah chu ka han hmu hman a ni. Ka lut leh vat a, ka nu hnenah chuan a lo haw chho hman chiah, a kal liam tur ka han hmu hman hram a ni ka ti a. Ka nu chuan a van lawmawm ve, a zia deuh tawh nih dawn chu a ti a. Kei chuan zial pawh a rawp tawh ni ang, a zial zu khu pawh a khu chho luih luih mai ka ti a. Ka nu chuan a thil tih lai chu a chhunzawm zel a, kerawh chu tuikhur thlangah thi ngai la turin ka chhuak ta daih a, ka duhkhawp ka ngah hnuah chuan ka haw ve leh ta mai bawk. In ka han thlen chuan ka nu chuan thingpui chu min lo siam sawk sawk a, thingpui ka in lai chuan ka nu chuan min en pah chuan Nichina i thingput hma khan i nu Zopui kha ka hmui tih tiraw a ti a, kei chuan hmu e, hmu chiang lutuk, meizial pawh zu khu luih luih alawm ka lo ti thuai a, ka nu chuan i kal hnu deuhah khan chutia lo tha ta deuh na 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 chu tiin ka leng chho mai mai a ka ti a. Zopui lah chu a lo zual deuh nge ni, an lo bawi sawm deuh laih laih mai. Kei chuan a chhungte ho bulah chuan nichin mai pawh khan meizial a rawn zial si a, a kalna lama chau zual ni lo maw kan ti vei thawr a. A awmpuitute chuan mak tiin min en ha mai hlawm. In inah meizial a rawn zial a maw an ti ha mai hlawm. Kei chuan niang chu mawle ka lo ti mai a, khawiah mah chhuak chi a ni lo hrim hrim a, a damlai thla ni dawn chu an lo ti a, ka lu chu ka lo bu nghut nghut mai, ka nu chuan a ti ta mai a ni. Kei chuan a van mak ve, amah ngei alawm ka ti a, heta tang hian damlai thla hi chu a awm ngei tih chiang takin ka sawi ngam, hei hi thla awm ngei a ni tih chian nan ka rawn sawi hmasa a ni e. Tunah chuan kan thupuiah tak tak khan lut leh nghal mai ila, hostel a kan awm thla hnihnaah chuan neuh neuh a awm tan ta. A tawng hmasa ber pawh keimah hi ka ni leh ta tho va, ka sawi tawh angin ka zir nasa ve hle ka tih tawh kha. Warden in mut tur a tih hnuah pawh pawn bathlarah ka chhiar ngar ngar thin a, midang chu an mu vek tawh. An la muhil hman lo vang tihah chuan mut ve mai ka tum a, ka lehkhabu chu ka dah fel a, bathroom lam chu ka pan ta. Midangin min lo luh khalh nge? Tepa tui chu a inherh hawng tau tau mai a, kawngka pawh chu a inkhar vek bawk. Ka room kawngka bulah chuan ka thu reng a, a kha tawkin bathroom lam chu ka hawi leh zauh thin. A hnu minute nga ral awmah chuan tui inherh hawng ri chu tawp a, ka zun a chhuak tawh nen ka thaw huai mai. An awm tawh lo niang tiin bathroom lam chu ka pan a, kawngkhar hawn pahin ka aw chu kan thian kharh kharh a, tumah chu an lo awm lo reng reng. Tumah rawn chhuak ka hmu bawk si lo, rawn chhuak chu awm pawh ni se hmuh lohna tur a awm lo va, an rawn kalna lam turah ka thu reng bawk si. Mak ti tak chung chuan ka zung a, Tunge niang le aw ka ti rilru vang vang mai. Eng emaw tui off theihnghilh an awm a ni ang a ka ti ringawt mai a, mahse amahin a in off leh lawi bawk si lai kha a mak a tin ni. He ka thil tawn hi tu hnenah mah ka sawi lem lo, ni a liam a, kar a liam leh a, Ka thil tawn ka lo sawi lo kha a fuh hle in ka hria. Zan khat chu lehkha zirin kan buai leh mam mam tawh. Dar sawm velah chuan mu turin min ti a, thu awi tak chuan kan mu reh ta diak mai. Kan mu chu ti nge ni, tawng thawm pawh awm lo, kan muhil mai nge he thil hi kan lo hre ve lo zawk. Ka mut fel hnu lawkah chuan kan mutna room chhungah chuan vei vei thawm kan hria. A tirah chuan kei chuan tunge ni ang aw kan ti a, ka en hram pek. Tumah ka hmu lo va, midang pawh khan an hre ve nih ka ring. Zan a rei telh telh a, pawn lam corridor pheiah chuan ke pen thawm ka hre zui leh ta. Bathlar light chu kan off lem lo va, inchhung light erawh kan ti thim vek thung. Nakin deuhah chuan kan chhak lampang a mu te chu an zun a chhuak nge zung tura an insawm ri chu ka hria. Chutiang tho chu an rawn harh zel a, kan room a mipa mu zawng zawng deuh thaw chu zung turin an inzui ta duah duah mai. An rawn luh leh hnuah chuan light pakhat chu an on a. Ke pen thawm an hriat leh inchhunga kal kual kal kual thawm an hriat thu chu kan sawi tliar tliar mai. Kan rin lawk ang ngeiin an lo hre ve vek chu niin an hlauh loh nan keimah ka nih kha kan ti thut a, an va han phu chiang hlawm kher em. Ka inkhuh fel leh than mai a, ka muhil der leh nghal. Phur zan lo chuan an mu leh ta hlawm a ni. A tukah chuan kan sikul naupang zawng zawng chuan an hre deuh vek leh nghal a, hmeichhe ho an khawngaihthlak leh zual a, tunge lo sawi chhuak kher kher ni? Rin ang ngeiin a zan leh ah chuan hmeichhe awmna lamah chuan che ta ngei a, zan tirah chuan intihhlimna hun kan hmang a, kan ri ve laih laih mai. Zirtawp zan a nih nen kan inthlah dah ve deuh bawk a ni. Dar sawm pakhat dawnah chuan kan mu fel hram a, kei chu ka lo muhil nghal mai a ni ang chu. Thawm ri deuh nuai nuaiah chuan ka harh ve a, kan room a mipa ho chu hmeichhe room lamah an rawn kal fel diak tawh. Mapuii chu a khur beuh beuh mai a, ka zuk thleng thla ve chu mipa ho chu min lo en ha mai. A hma zana ke pen thawm ka tih kha keimah ka lo ti khang lang nen min ringhlel hlawm a maw tih mai tur a ni. Ka nuarden pawh chu a lo thu tel vang a, a tawng mai thei lo nge a khur deuh beuh beuh mai. Mapuii rawn pangngai deuh hnuah chuan heti hian a thil tawn chu a sawi ta, Zanin ka mu chu ka chau ve deuh nen ka muhil titih nghal mai a ni ang, engmah ka hriat zawm lo va, ka mutui lai chu ka hmaiah hian kut vawt deuh mai hian a rawn zut leh thin a, a tir lamah phei chuan ka muttui avangin ka lo hre mai lo zawk. A hnu deuhah chuan ka mang hriat ta ruai ruai a, chiang lo ruai chuan ka hria ka tih tawh kha. Ka hmai rawn zut leh thin tu chu a kut a vawh em avangin hriat loh theih pawh ni lo va, ka ning deuh chu ka sawi sir a, ka rizai sin chuan ka inkhuh hmak bawk. Mahse, a reh mai ta tlat lo. Ka chhing leh siar siar tihah chuan ka puan sin lai chu zawi te te hian a rawn pawt de de mai a. Ka puan sin chu ka pawt chho leh a hnu deuhah chuan a rawn pawt leh thin a. Ramhuai leh thla lam ka ngaihtuah lo va. Tu emaw ber chuan min fiam turah ka ngai a, ka mut a chhuah em avangin ka tho peih lo mai mai a ni. A hnu deuhah chuan ka khum chu a rawn che deuh laih laih mai. Eng emawni hian min kal hual tlatin ka hria, a thaw leh fua fua thin. Ka ngaihṭha zan lo chu kan khuh lui vak vak a, ka khuriah chuan midang pawh an rawn harin ka hria. Ka thu chhuak chiah tihah kawngka bulah chuan Hmeichhe pakhat hi lo ding reng mai. Kan mutna room kha thim ve deuh nain a hmel kha ka hmu chiang a, min en reng a, kei pawn ngawi reng chuan ka lo en ve a. Kan in en reng lai chuan a rawn nui sen sen mai. Ha pakhat hma nei lovin ka hria. A ka chhung kha meihawl ang hian a dum vekin ka hria. Kan hostel ah amah ang hmel pu an awm lo tih ka hre chiang a, an nuih phei kha chuan mihring dam lai ni lo tih ka hre chiang khawp mai. Ka ṭi muai uai a, ka mur sung sung thei hial a ni. Chutah a ban chu ka lam rawn phar in min rawn ban titih ta mai. Ka hlau lutuk chu ka au chhuak tuar tuar a, engtik lai khan nge bo hman pawh ka hre tawh lo. Nikhua kha chiang takin ka hre lo va, keimah kha ka vai ruai mai a, mumang lam te pawh ang rum rum zawk tiin a thil tawn chungchang chu a sawi ta a ni. Hmeichhe ho chu an meng hra hra hlawm tawh. An hmelah chuan an hlau tih lang thei a, hemi zanah hian kan warden chu hmeichhe ho room ah chuan a riak ve ta ringawt mai a, current pawh an ti thim ngam tawh lo va. Mipa ho pawh room lam panin kan mu ta sap sap a ni. Mipa ho pawh bang lo, single khumah chuan pahnih te tein an mu hlawm, kei erawh chuan ka hlau lem lo va, ka hlau lem lo ti ila tawn chu ka duh bik chuang hauh lo. Engmah em tawk tawh lo chuan kan awm a, nunphung pawh a pangngai viau tawh. Zirna lam kan ti nasa a, mahni tawkah kan tangin kan buai ve hle a. December thla kan chuang kai ve leh ta reng mai. Khua pawh a vawt ve tuk tawh. Zan khat chu lehkha zirin kan buai hlawm hle a, thla chu a eng em em bawk. Chutiang kan rik mam mam lai chuan hostel chung class ten room kawtah chuan tuemawni hi a ding run mai a, a hnuai lam atang chuan kan hmu thei a ni. Hostel a hmeichhe thenkhat ni turah kan ngai a, chechang lo chuan a ding reng mai. Lunglen hmel em em hian a hawi vang vang mai a, dar sawm a lo rik chuan kan mut a lo hun a, room lam chu kan pan sang sang bawk. Hmeichhe ho an mut vek tawh hnuah pawh chuan chu chu a la ding reng mai a, mipa ho chuan mak kan tiin hlau tawk pawh an awm leh nuk tawh. A huho chuan han fiah kan tum a, tawi te chu kan kal hman. A thenin an hlauh leh si avang chuan an let leh a, kei chuan hma ka hruai ang, rawn kal rawh u, tunge nih i en reng reng ang ka ti a, chutiang ka tih takah chuan an rawn kal ve leh mai bawk. Step chu kan chhuak chho tep tawh, kei pawn hlauhna chu ka nei ve tho mai. Zawi muang chuan kan chho zel a, kawt zawl chu kan thleng chho ta. Chu nu chu room tawp ber bulah chuan a kal liam tur chiah kan hmu a, kan nau a ding turin kan han ti a, a ding det a, kan lam chu a rawn hawi a, kan che tuar mai hlawm. Tlak danna ah chuan kal tlangin a bo ta daih mai nih chu. A tla kan ti rual thawt mai a, a kal liamna chu kan va thleng, amah reng reng chu kan hmu ta hauh lo mai. A mak kan tih leh kan hlau lutuk chu tlan hmasak loh hlauhin kan tlan thla ta vak mai hlawm a ni. Step chhuk thlaknaah chuan kan inhnawh thla pawp pawp mai a, kan hlau bawk nen kan ṭe chel chul hlawm. Kan thawm hriain kan warden a rawn chho thleng vat a, warden chu kan kuah nghal chuk chuk mai. Engati nge in va han beng chheng ve, mut a hun tawh si a a rawn ti a, kan khur nasa hlawm lutuk chu mak min ti ni ang chu, hlauhin nei ami a rawn ti leh. Midang ho in engmah an sawi tak lo ah chuan kei chuan a kipa kawiin ka sawi ta vek a, kan warden chuan kan warden chuan a awih chiah bik si lo, kan hlauh danah chuan a awih ve deuh tho si a, a ho chuan kan chho leh a, thla eng bawk nen engkim mai chu a lang chiang hle a, a kal liamna te chu kan han en kual a. Mihring pangngai tan kalna chi ni lo hrim hrim a, mak tak a ni. Kan warden chuan chu thla chu a hau ta, tawngtaina te a hmang bawk a. A tawngtai zawhah chuan chhukin mutna lam kan pan sang sang mai. Thenkhat chu pahnih ten an mu leh a, mahse hemi zanah hian engmah kan tawk tawh lem lo. A hnu zelah pawh Kan awm chhung kha chuan engmah thil danglam kan tawk ta lo a ni. Hemi kuma hostel a awm ho hi kan pass vek a, kan ti tha tlangpui bawk. He kan thil tawn hi mak em a, ka rawn tarlang ve hrim hrim a ni e. Si chang thil tawn hlauhawm zet mai chu bai mar par te. He thil thlenna hi rei deuh tawh avangin a kum tak kha ka sawi mai thei tawh lo va, a tawngtu lah hi a boral daih tawh leh nghal. He thil hi kan thenawmpa min hrilh niin an khaw pasal tha thil tawn a ni awm e. Kan thenawma in hi luahtu neuh neuh an awm tam tawh hle a, an luah rei vak ngai lo thung. Eng emaw deuh chu awm tih kan hria. Kan thenawma in luahtu hmasa ber te hi nupa rek niin tlema 99 deuh ti ila an fing ve kur tho si. An pa zawk ram kal chu a lo haw ta lo va, khawnawtin a zan a zanin kan zawng a, thing atangin a tla hlum nge thing thupui kung thlang deuhah chuan a ruang chu an hmu ta a ni. A ruang an zuk hmuh hian a lo khawng vek tawh a, chawhnu her hret vel a che sual a ang. A hming hi Dara a ni a, an nu hian a la na hle mai a, a intihhlum ve mai an hlo vangin a venin an veng tawp mai. An pa hi sar thi a nih vang nge sawi neuh neuh a tam hle mai a. Thupuia kan luh hmain he inluahtute thil tawn pahnih khat lek hi kan sawi hmasa dawn ang e. A in hi lian vak lo bawk nen tlangval senior pakhat hian a luh a, thla khat a luah hman emaw ka chiang ta lo va, midangin a luah loh chhan an zawh chuan a nui suk thin a, a chang leh chenpui ka nei zeuh zel a, a nuam chiah lo va ni a ti mai zel a, kei erawh chuan ka dek thiam riau va, a sawi huaina te kan pe a, zawh vak ngai lovin a sawi ta mai reng a ni. A luah rei loh chhan chu heti hian a sawi ta. Ka luah tirah kha chuan engmah ka tawk lem lo, a luah man kha a awm ang lo nen ka lawm rilru fu tiin a sawi phawt a, tlem kan thlit leh a, an tlak leh khulh a, a phur tan tawh viau mai. Tuma hnenah sawi lo vang che an ti leh te te a, ka lu chu ka lo bu nghut nghut. Heti hian a sawi zawm leh ta. Kar khat ka luah meuh chuan thil chu a danglam zo ta. Keimah mai chuan ka khawsa ta lo va, a tirah chuan pal zut mai chu ka tum, mahse han pal zam thei mai chi ni lo chu a awm ta tlat a ni tiin a chil chu an lem leh khawlh a, tlem kan thlit leh a heti hian a sawi zawm leh ta. A nawi ka hlo vangin ka pe tam vak duh lo va, zan khat ka mu chu ka muhil thei mai lo va, ngate rep an sawi ang deuh hi ka ni ber mai. Dar 11 velah pawh ka la meng kar mai a, khumah chuan ka tal ka tal a, tun ang lai angin phone khawih tur la awm hek lo le, ninawm tak a ni. Chutianga muhil thei lova ka tal ka tal lai chuan ka hming pum ngei mai chuan Lalhriatpui a rawn ti ta mai nih chu. Ka phu zawk mai a, ka mutna hmun atang chuan ka thu chhuak nghal zawk mai a, a tu chu ni maw tiin ka tho va, pawnah te ka va chhuak a, engmah hmuh ka va nei lo va. Thenawmte ui bauh vel bak hmuh tur awm lo va, ka beng chhe ri mai mai nih hi tiin ka lut leh mai a, kawngka ka khar tur chu pawn lam atang chuan rawn pawt ve tun awm tlat mai le. Ka taksa chu a mur chuai chuai a, hlauhna nasa takin mi rawn man nghal bawk. Eng nge awm tih pawh ka inngam ta mang tlat lo va, theihtawp a naiin kawngkhar chu ka khar a, pawn lamah chuan eng emaw intauh ri chawrh thawm ka hre tel bawk. Kawngka chu ka kalh a, ka khumah chuan muin ka inkhuh hlun mai a. Ka thlawn ka thlan tui te chu a rawn bawl nghal ṭawk ṭawk mai. Thlan tla si khan ka khur beuh beuh bawk si a, hlau chung chung chuan ka mu a. Chutianga ka mut lai chuan choka lamah chuan kal thawm ka hre leh ta. A kal kual a kal kual a, a ring vak lo hian a nui leh huah huah thin bawk. Ka thaw dep dep hi ni ber, hetiang lampang hi ka la tawn lo bakah ka hlauh hi ka ring ngai lo hrim hrim a, tunah ka chungah thleng ta chu ni si a, a taka han dai meuh chuan a mi teh a naiin a mi ṭham chu a na ve khawp mai. Vahneih thlak takin engmah ka tawk chhunzawm ta lem lo va, Zing khawpa dawn hnaiah chuan ka lo chhing ve sek a ni ang chu, thaw ka hai pha bawk. Zan lama ka thil tawn chu ka ngaihtuah rauh rauh mai, a mak pawh ka ti tel telh mai a. Amah ka hmu lo nen, in luah sawn tumna pawh ka nei lem lo va, zan hnih lai chu engmah ka tawng leh tawh lo va. A changa zu in ve zeuh ka ching tih mai lo chu engmah Ruih theih thil dang ka ti lo va, zuk leh hmuam pawh ka ti lo va. Tum khat chu ka thianpa in chaw rawn nei a, tlem kan in bawk, rui nawi erawh kan ni lo va, a nuam tawk velin kan in a ni. Ka thiana chawi kham chu a inthiar a, thleng vel ka lo ti fel. Thleng ka sil lai chuan ka thianpa chu a rawn tre thut mai, mi rawn koh nghal bawk. Ani chuan pawn lamah khan awm an awm em han en teh a rawn ti thuai a. Light chu laiin pawn lam chu kan en kual a, tumah ka hmu lo va, ka thiana hnenah chuan tumah ka hmu lo, eng nge ni hriat a kan ti a, ani chuan bathroom bang hi rawn beng leh thin a, kal thawm pawh ka hre bawk ka ti a, i beng chhe ri mai mai nih chu ka ti a, ka luhsan leh ta. Ka thleng sil lai chu ka sil chhunzawm leh a, ka thianpa rawn lut chuan i in hi hrang chiang mai a rawn ti lut a, a awihawm lo em mai a ka lo ti mai a, ani chuan sawi zawm loin nichin khan ka sawi lo mai mai a, mihring hlim thla kha bathroom bangah khan ka hmu a, a che hluau hluau leh nghal, hnung lam kan hawi laiin chutiang thla siam thei awm ka hmu bawk si lo a ti a, kei chuan thla nih chu ka lo ti mai a. Kan titi dun zel a, riak mai tur chuan ka sawm, a chhungte hrilh turin kan kal a. Hemi zanah hian ka thianpa hi a rawn riak a, heta a rawn riak hi a sim chiang khawp mai, vawi khat mah a rawn riak duh tawh lo va. Hemi zanah hian dar sawm velah kan mu a, thawm neuh neuh kan hre ve nual a, a thente kha chu sazu thawm pawh a ni ta ve ang. Zan kan han mu chu bangrel vel te chu a ri rawk rawk mai a, kan va en lah hian engmah hmuh tur a awm bawk si lo, sazu tak ngial pawh hmuh tur an awm lo va, khumah kan thian dun chuan kan mu a, zan lai vel a ni tawh awm e. Choka lamah chuan nui hawk hawk ri kan hre thut mai a, ka thianpa hlau lutuk chuan, Chu, eng nge nih tiin min rawn kuah rawk rawk mai. Kei chuan sazu mai mai nih chu ka lo ti mai a, mahse a thau a man nge ni a hlau ta tlat mai si, kei pawh chu na ruk tak chuan ka hlau ve tho a ni. Nakin deuhah phei chuan kawngkhar chu a rawn insawi dawt dawt mai a, chumi rual chuan pawn lama ui chu an bauh chuah chuah mai bawk si a, kawtah chuan pen ri hlawk hlawk ri kan hre leh thin a, ka thiana nen chuan hlau chung chungin kan va tho them them a, kawngka chu kan va hawng a, kan hawn dawn pawh khan kawtah chuan kal ri chu kan la hre reng, kawngka kan han hawng chiah chu engmah pawn lamah chuan hmuh kan nei lo va, ui chu ram lam panin an bauh thla chuah chuah mai a, eng emaw tak chu hmuh an nei a ni. Engmah kan hmuh tak si lovah chuan kan lut leh mai a, kan lut chuan pindan parda zar chu a lo inthen hluau hluau a, a tirah phei chuan kan lut lawk ngam lo hial a ni. Current chu kan on vek a, pindan kan han lut chu kan mutbu chu chhuatah chuan a lo dar nuai mai nih chu. Tunge ni ang le kan ti rual thawt mai a, hlau chung chung chuan kan chhar fel leh vek a, ka thiana chuan kan in lamah riak mai ang a ti sek tawh leh nghal, mahse kei chuan engmah kan tawk em tawh nang tiin mu tur chuan ka sawm leh ta, vanneih thlak takin hemi zanah hian engmah thil danglam kan tawk ta lem lo a ni. Zing karah chuan ka thiana chu rawn harh a, a haw nal nal mai a, vawi khat mah rawn riak leh tawh lo a ni. Engmah tawk lovin kar khat vel chu kan awm ve leh tawh, nunphung pawh a pangngai hial hman tawh a ni. Engmah ka tawk tawh dawn lo maw ka ti hman tawh bawk. Mahse, thla khat ka luahtling tep tihah chuan mak em em mai ka tawng leh ta. Hemi ka tawn avang hian he in pawh hi ka chhuahsan nghe nghe a. He ka thil tawn hi ka sawi zawng pawn ka la ṭim uai uai thei. Zan ka mu chu ka hnung lam aṭang hian min rawn pawm tho va, ka ban pahnih chu hnung lamah a kherh bet tlat mai a. Hnung lam kan hawi laiin tumah ka hmu thei bawk si lo. Au chhuak ka tum a, ka au chhuak mai thei bawk si lo. Hetianga min man ve chhung hi minute thum vel chu a ni awm e. Min thlah hnuah chuan rang lutukin pawnah ka tlan chhuak a. Thenawm hnai berah kawngka kikin min rawn hawn rual rualin inchhungah chuan ka bawk lut nghal thlawp mai a, ka thenawmpa chuan ka thil tawn chu min zawt a, engkim chu ka hrilh ta vek mai ni. Ka thenawmpa chuan kawngkhar chu a zuk khar tha a, engmah chu a zuk hmu leh lawi bawk si lo, kawngkhar chu rawn kalh thain a rawn let leh mai a. Hemi zanah hian an inah hian ka riak nghal daih a, a tuk zingah chuan ka bungrua zawng zawng ka thiar chhuak vek a, in dang ka luah ta daih a ni. Ka thil tawn kha mak ka ti em a, ka rawn tarlang ve hrim hrim a ni e. Hemi in rawn luah tupa min hrilh hi kan sawi ve leh ange. An khaw pasal tha thil tawn a ni awm e. Zing meilum ai pah chuan heti hian a sawi siam siam a, an khaw pasal tha hming hi Pakapa a ni a, amah Pakapa tawn a ni bawk a, a tawngkam hi hmang leh mai ila. Favang aw len lai nia, tlema ramvak mi chu an reh duak tawh. A ho ho ten a then an kal chhuak a, a then erawh thian dun ten an kal thung. Kei erawh keimahin zuk sih chan tum chuan ka chhuak a, kan khua atang hian zuk sih hi a hla thaw khat a, chawhma dawn kal a ni ve awm e. He zuk sih hi tu vak maiin an tlawh ngai lo bawk nen, sa pawhin an tlan hle mai a. A tui hi al tha nge ni? Satin reng hniak hi a chiar dep dup zel a, huai nei anga sawi a nih avang hian chan tinah an tin ngai meuh lo a ni. Vawi khat chu ka chang ve tawh a, hemi tum pawh hian thil mak deuh kan tawng leh nghe nghe, mahse ka hlau vak lem lo, mahni bawk chuan chan leh ka tum a ni. Tukthuan chu hma deuhah kan nei a. A hma nia ka lo insiam sa vek bawk a, hma deuhah ka chhuak, zan khat vel riah tum ka ni a, a hma ka kah leh haw nghal mai ka tum thung. Dar 11 velah chuan zuk sih chu ka thleng a, sakhi ka ti tlan leh nghal. A vei lam deuhah chuan Thangte ka duh a, chaw ka fun liang leng lawng bawk a, Thangte ah chuan ka inchhawp chho vek mai ni. Zunbur te nen lam ka inchhawp chho va. Hemi ni chhunah hian engmah san rawn kal miah lo va, mak tak a ni. Ni chu sukchen vel awr chauh a ni tawh awm e. Ngaw chhung chu a thim deuh khup tawh. Ka awmna phei chu ruam deuh a ni bawk nen, a thim chhulh thei hial tawh a ni. Si lam ka en lai chuan ka awm lohna lam atang chuan hmeichhe thap thawm ka hre ta. A tap la chu an uar mai mai khawp a, ngawpui chhung chu a kha ni ber mai. Sa pawh an rawn chhuah ngam ka ring lo va, a tap chu a reh mai dawn emaw tih nak laiin si chu a rawn kal hual ta mai nih chu. Ka bul hnai rawn thlen chuan ka mur uai uai thei. Ka thauah min man nge ni, ka hmul thi te chu a ding sung sung mai a, ka ning ta deuh chuan. Tunge i nih? I duh leh rawn inlan rawh, ka kap hreh miah lo che nia, kan ti hrawk a, thawm chu a reh ta diak mai. Amaherawh chu a reh rei teh chiam lo, ka piah lam atang chuan sanghal chu a rawn nawr ngek ruai ruai a, ka lo nui sak mai. Thawm chu ka lo ngaithla reng, sih pawh chu an rawn hnaih viau tawh a ni. Mahse, si an rawn thlen hmain thawm chu a reh leh daih zel a. Tun tum ka sih chang chu a mak ka ti ve khawp mai. Huai ho hian an veng a mawni le ka ti hman rum rum mai a, khua thim ti tih tawh. Sihpan chuan thawm a rawn ri leh rak rak thin a, sia thlenawm velah chuan ka light chuan kan en a, sihtui chu sakhi chal hian a lo dawt kiang kiang mai. Light a kan en ve leh chuan ka lam rawn hawiin mi rawn en reng mai nih chu ka rap rilru phian mai a. Mahse, ka silai chuan kan kap ta thuai mai a, sakhi chu ka kap fuh bawk a ni ang, a ke leng uai uai a, a zal der mai. A thi fel chauh tihah chuan tap ri bawk chu kan hriat zawm ka hriat zawm leh ta, a tap uar leh pek hle mai a. A ṭahka lakah chuan Buanga, Buanga ti tlat hian ka hre bawk. Eng pawh ni se, haw vat a ngai tih ka hria. Sakhi chu ka darah ka bat a, in lam panin ka kal nghal nal nal mai. Chu ruam ka kal lai chuan min zuitu chu an awm tlat mai a. Mi rawn dek fua fua hian ka hre thin a, a chang leh ka tukhum chu a rawn thawk khum leh ham ham mai thin. Rang taka hnung lam kan hawi pawh chuan engmah hmuh ka nei lo va, a hnuah phei chuan ka hawi buai peih tawh lo va, ka kal lui ta chang chang mai ni. A ngai teh bawk chuan min rawn zui leh thin a, vawi khat phei chu min rawn nam thlu ta hial mai. Ka silai put pawh ka hmaah ka paih dawr mai a. Tunge min tih buai reng a kan ti thak a, a reh chuan a reh vawng vawng mai. Ka tlukna lamah ka khup ka sawh bawk nen kal chu a har ṭalh mai a, tichuan thei leh thei lo chuan ka kal zel a, ka ding leh veiah chuan insut ri chu ka hre reng bawk. An sa duh lai chu ka kap a ni mahna ka ngai pawimawh duh tawh bik lo va, Kawng chanve ka kal hnuah chuan a reh ta hram a ni. Tluang takin in chu ka thleng a, ka khup chu na hle mai a. Keimahin vawi khat mah he si hi ka chang ngai ta lo va, huai nei an tih chu a lo dik ngei a nih hi ka ti ta tiin kan thenawmpa chuan an khua pasal tha thil tawn chu min hrilh ta a ni. Tawn hriat bai bawi tlung e ni. Kan in lu apiangah thla ka ti dawn nge ramhuai kan tih hriat si lovin min um zui reng mai a. March thla tawp lam Sunday zan khat chu kei chu ka mu tui khawp mai. Thawm engmah lah chu ka lo hre ve lo va. Ka nau leh ka pasal erawhin chiang takin an hre thung. Kan paina sawi dan hian nau hi i awi a, i kal kual pui a, i zai rat rat bawk a. Rei fe hnuah chuan vin tak mai hian, Puia, nau rawn la rawh i rawn ti a, ka rawn en che a, naute nen khan tui takin in lo muhil reng si a, ka hlau lutuk a, hnunglam pawh chu hawi ngam tawh lovin ka inkhuh daih a ti ta a ni. Ka nau ve thung chuan khum atang hian tuemaw hi in rawn chhuk thla a, inzung turah ngaiin ka rawn hawi lem hlei lo va. Darkar khat vel a liam hnuah keimah ngeiin ka hre ve ta. Zing dar nga velah ka nau mutna bangah chuan hmeichhe tap ri ka hria. Ka inbeng kang a, chutih lai chuan amah hmuh theih si lo hian tap chungin a rawn tlan phei a, kawngka chuan tlan tlangin ka narin thleng a tap ri ka hre thei a ni. Kan pa ka kai tho va ani chuan a hriat ve loh thuin min chhang a ni. Pawl li ka zir laiin morning class kan kal thin a, ka thiante pahnih nen kan kal a, tukhat chu Dali velah kan tho va, thing tuah tur kan phur teuh bawk a, kan sikhul thlen dawn tepah chuan ka thiannu pakhat zawk siami chu a rak vak mai a, engmah zawt chiang lo chuan ka rak ve vak mai, ka tlan chhia siami chu kan zawt a. Awmi ang chiah chiah hi high sikul chhungah lo thu a, a rawn nui vur vur mai a ti a, ka thiannu awmi awi lo lutuk chuan en ve ang a ti a, kan sikul lam pan chuan kan chho va, engmah kan hmu ve si lo va, kan homework kan chhiar tlauh tlauh va, kan thutna piahah chuan kan thiannu awmi ang chiah chiah chu a rawn thu a, ka hlau lutuk chu ka tap pur mai. Siami leh Awmi phei chu an mai mit chhing a, an tap hluam hluam mai. Chu nu chu a then thu mai a, a mit chu a la tung ut mai leh nghal. Ka hlau lutuk chu ka tlan lai pawh ka hre lo va, ka thiante chu ka hnungah an rawn tlan ve bawk. Awmi te in kan thleng chu ka thi lo chauh a ni. Awmi nu chuan thil min zawt a, tumah chu tumah chu han tawng hlei thei pawh kan awm lo va ni. Kan awmna hi sawi lo mai ila, zan khat chu kan pa in ram a riah laiin kan nufa in kan awm a, naute mut hnuah chuan inchhung ka ti fai a, ka lo meng rei ve deuh bawk si a, chana ka en chuan dar 11 a lo pel tawh, mut ka tum a, khumah kan lawn chiah chu kan kawm chhak chu a ri fua fua mai a, ka ngaihṭha lo chuan kawngka hawngin kan en kual a, engmah ka hnuh ka hmuh tak lo vangin ka lut leh nghal mai a. Ka mu chiah tukverh lam ka han hawi phei chu mit lian em em mai hi kan tukverh awngah chuan lo khap zuk zuk mai nih chu. Kan pa awm lo nen ka inti huai chawp ni berin ka hria. Hmel chhe lutuk mai tih pahin kan vawm pawp mai a, a chik ṭuah ṭuah mai a, a bo zui chu a ni mai. Chumi zan chu ka muhil lo reng reng. Kan pa awm dawn loh chuan ka chhungte in lamah ka awm ve char char mai thin a ni, ka rap tlat tawh. A thih cham apiangin min rawn tlawh. Kan awmna veng hi ka tarlang dawn lo va, pasal ka nei hma hle a, chumi hnua thil thleng chu a ni a, kan in chu Assam type chhawng hnih a ni a, inhnuai chu sitting room leh choka kan hmang a. A nu leh a pa an mu bawk a, ka room kan room hi leilawn bul a ni a, zan khat chu ke pen ri ka hria. Leilawn a rawn chho va, a rawn chhuak chho vang tih awm velah a reh leh mai a. A tuk zanah chuan ka nau hian U, eng nge kan tih chuan bang saw a inthai ri char char a rawn ti a, a ho lutuk va mu rawh ka ti a, a mu ve leh mai bawk. A tukah kan thenawmte ka zawt a, kan room zawnah chuan a lo luah hmasa te an tlangval chhiniar chu a lo in awk hlum tawh a ni. Tichuan pasal ka neih hnuah kan pa hi a mu lai a rawn ti buai bawk a, kan pa chuan Eni tho teh. I va han harh har em em ve, ka hlau lutuk, ka koh char char che a, i dressing table ah sawn mihring dum vek a thu a, min en reng a min rawn kawk a, a kalsawn duh si lo va, ka hlau lutuk. A ti mawlh mawlh mai a, hlau reng reng suh, zu heh lutuk thla mai mai a nih kha, kan hre thang tawh a, engah mah ngai duh suh, engtin mah ti lo ang che ka ti a, thawm chu a thih cham apiangin kan hre ziah thin a, Mahse, tunah chuan chu in chu a nute chuan an chhuahsan tawh a, engtin nge an la awm zel erawh ka hre chhunzawm ta lo va, pasal neiin khaw hranah ka awm daih tawh a, ringtu tak tak tan chuan Setana hi a hlauhawm lo va ni. Kan in eng emaw in a sawi sawi thiam lo hle mai la ka tawn ngei a ni a, nikum May thla vel kha ni tain ka hria, kan pa nen In mal din tha vak tawh lo kan luah, a bul vel chu ngaw nia, thenawm hi pahnih kan nei ve a, a tawh ber chu kan inluah chu nia. Zan khat kan mu chu eng emawni hian kan in chu a rawn sawi ta vak vak mai a, lir nghing ang mai hian kan insawi lawp lawp a, awngkar chu ka bia engmah lah chu ka hmu si lo va, chu thil chu inhnuai a rawn vak chho tih hriat tak hian a ri sut sut mai bawk. Kan varanda te chu a rap ri ta pawp pawp mai a, hlau deuh si, hmu chak bawk si ang hian ka va bih thin a, engmah lah chu ka va hmu fuh thei bawk si lo, tichuan ngaw lam chu a pan a, a reh chu ni zui mai. Kan pa chuan min rawn sawi harh a, Eng nge ni ta? tia ka zawh chuan tunah khan min rawn ko vem a rawn ti a, ko nang, eng nge ni ta? ka ti hu mai a, Bawia, Bawia tiin hmeichhe aw ri ngei mai hian min koh a ti a, I ho lutuk tih pah khan ka muhil leh nghal mai a, mang ka nei zawm nghal a, mipa la va lai deuh hian he in hi chhuahsan vat rawh u. Saw ti laia hmeichhia sawn a duh zawng tak inkawl avangin a ti buai reng ang che u min ti a, a tuk tlaiah kan inluai chu kan insawn ta nghal. Hlauhna hi rilru avanga awm a ni a. Eng pawh tawk la, inthununin inngaihtuah fim hmasa thin rawh. Thla hrang nge Damlai thla, Bai, Hmingtea Chelsea, MCF. Hming dik tak tarlan a remchan lo vangin an hming hi ka ti lang lo va, ngaithlatute hriatthiamna ka dil hmasa e. Kum sangkhat zakua sawmkua paruk kha ni tain ka hria, ka pian hma deuh hian ka pai min boral san avangin ka nu hovin mi inhnuai luahin harsa takin kan khawsa ve no no a. Zan khat chu zan dar 12 velah hian kan inchung inneitu nu ni bawk chu a pasal a zin bo vangin a fa la sen tak nen an awm a, mang ang leh hlau lutuk tih hriat fahran mai hian a rawn au ruai ruai mai. Min tanpui ru, min chhan ru tiin zanlaia nutling thlaphang au ri ruai ruai mai chu hriat chu a nuam lo kher mai le. Ka nu chuan ka nunau chu min rawn kai tho va, dik tak chuan kan harh vek tawh. Ka u mipa ka nu ber hnenah chuan, Mama, lo kal ru, inchung nu khi han chhan ang u, tho ru tho ru a ti a, kan vai chuan kan tho va, pawnah kan chhuak a, inchungah chuan chhoh kan tum a. Mahse kawngkhar chu chhung lam atangin a lo inkalh tlat mai bawk si. Inchhung lamah lah chuan inchung nu chu a la che nasa mai si a, ka nu chuan Mama, ventilation ah khian han lawn liam la, ventilation hi hmanlai deuha an hman thin nem her mai mai thei ang chi kha a nia, inchhung lam atangin kawngkhar hi rawn hawng rawh a ti a, hetih lai tak hi chuan che thawm chu a reh hmak tawh. Mama chu ventilation ah chuan a han lawn a, inchhung lamah chuan a uai thla a, kawngkhar chu a rawn hawng a, ka nu ho chuan kan lut a, a rang takin pindan lamah chuan kan phei ta. Inchung nu chu khumah hian a lo mu a, A hlau lutuk hi a lo khawng vek mai a, a thi dang a ni ber ang chu. Kan han sawi harh a, kan han thlamuan a, a ziawm deuh chuan a au chhan leh a thil tawn chu hetiang hian a sawi ta a ni. Zanah khan ka mu hma deuh hlek a, ka nau hi tlei vak lo vangin ka harh leh zauh zauh thin a. Dar 12 velah khan ka muhil lai chu ka harh hlawl mai a, kan kawtah hian thawm ka hre deuh va, kan pa te zin hi an rawn haw maw ni aw ka ti rilru ni. Khum atanga pindan banga sana intar chu dar zat hriat tumin kan en a. An pindan bang hi inchung tawng ni lovin feet riat vela sangin an ping a, sana tarna bang bul atang hian a lu chauh rawn ti langin pitar an pa nu a lu nau puan var a tuam hian min lo en reng mai a, ka mit vai maw tiin ka nuai a, ka nen leh a, a ngai tho chuan min lo la en reng mai, ka hlau lutuk a ka tho kang deuh a. Ka han en leh a, chutah chuan min rawn kawk ta mai. Ka hlau lutuk a, ka ṭe ta chiam mai ni. Ka lo thi dang nge? Ka harh leh chuan nangni hi in lo awm a, a ti ta a ni. Ka nu te chuan an thlamuan a, chumi zanah pawh chuan an inah chuan kan riak ta. Mak ta ber zawk a chu a hmuh pitar kha an pa nu nia. Heti lai hian a la thi lo va, mahse khaw dang daih an awm thung. Tichuan heti lai hian kan la tei a, mahse kan hre phak ve vek tawh tho a ni. Tun hnuah ka nu ka zawt leh a, chiang zawkin min hrilh ta a ni. Thla hrang nge ni ang, damlai thla an ti ang hi. Thlahrang, bai, rema sam te. Kum engemaw zat liam ta ah khan kan khawhlui Teikhangah inkhawmpui a awm a, chumi a tel turin Lamka atangin tlangval pakhat hi rawn zin ve a, Mimbung, Teikhang leh Mimbung inkar hi kilometre 10 a ni a, Hrianghmun khua hi hemi khaw hnih inkarah hian a awm. Hemi an rawn thlen hian khua chu a thim tan tawh a ni. Ani pawh hmanhmawh deuh vangin cycle in a rawn tlan a. Hrianghmun khua a han thlen chuan khua chu a thim tawh hle mai a. Teikhang a rawn thlen hma deuh hian kawng chhuk deuh mai hi a awm a. Chumi kawng chhuk deuh a han tlan thla tihah chuan a tlan thla chu thawk leh khatah a cycle kha a ding ta chawt mai ni awm e. Ani lah chuan a brake pawh hmet lo a ni a, a ke in lei pawh rap bawk si lo. A mak a ti hle mai a, ani chuan hlauhna chhan tur a la hre lo va. A cycle brake chu a dik lo anga eng emaw hi a eng emaw hi a cycle chungah chuan a thleng a nih a ring ber a ni. A chhuk thla a han en dik a, a chuang leh a, a pedal rawpin tlan a han tum chhin. A tlan thei ta aw zawng lo mai. Ani pawh chuan a hlau tan a, a tiril chu a khur der der tawh mai ni. Tichuan a bula thingkung awm te chu a nghing tan a, thli pawh nasa takin a ri hum hum mai ni awm e. Tunah chuan ramhuai hnathawh ni tih a ring nghet a, a intipachang lui a, lal tawngtaina a rilruin a sawi a, Ka hmaah kal rawh, i hnungah ka rawn zui ang che a ti a, chumi hnuah chuan a tlan thei leh ta a ni. He hmunah hian minute 15 vel zet chu a awm hman niin a sawi a ni. Teikhang a rawn thleng chu VCP pa hnenah a thil tawn a sawi a, VCP chuan khami hmunah khan vai ho heng ho hi BRTF an insual a, an intihlum nual tawh ni awm e, an thla kha a hrang a nih dawn chu a lo ti a. Tun thleng hian hemi hmun zana motor a kal tlang apiang hian Hemi thawnthu hria chuan horn hi an hmet ziah thin a ni awm e.